hei hi Saylorville Lake Dam ania lui hi dol ania lui hi alian ve ema ma se dol lo chuan thil chi hrang ati chiat nem the em wangin tui tam chang dol nan an siama abul vel hi nuam khop maya hei sa te ro theya sakenin aro theya sanga man kha aro thei boka hei hi atui lo luan chuana tak an siama chu ania chung tlang hei hi chung tlang thlir ania motor pahnih kal thein an siama cholna om boka chungtang hian mun thui deuh a hmuh theih ve a lawng chi hrang a awma an chuanga hei hi alo luan chuana kha ani chu hei tui hi atam le tuk lo lai ani a helai lui kor kam vela hianin sangha tam theim ema heng hi a awma ten ni a an thina sa an mani ten tui hatia in sok awang khani in ka hria an thia khung sawa te khuanin sangha ei tur an lo chang ve boka a chang chuan hemi bul hnai vel hi rim cheve the em maya engwang thi chuan sangha thi tlon ve mai kha atam the em wang ani chuan a chunga tang hianin ngakoi ti hian an khaya len te an ti para an deng boka chuan thal poin an ka ve boka helai hi tui phul bur maya phone ti tlak pal chuan zon ngai na om to lo hei hi tui a khata an pai lo lai ani a ama se chuti chung po chuan tui hi phul bur me helai an pai chuana tak hi sangha te man le na deng ni kho thal hetiang thal hian sanghan kap boka a chung khi nakina han kal na turania hi chunga chuan an chuang kaya a hnuai lam lan dan ni china kan kal ka omna vel kha ania so ti luan chuana vel tak kha de henga lang thei hi dimoi lam thlir thlak na nia thlir nom ema henga motor then khat hi motor in anga an siam ho ania ti hianin vocation te chol ha damna mun na tan mi tam takin an hmanga an ran kal khawma ti hian in ti hlimna koite an khaya len ten denga an ma ni vocation chol ha damna tan mi tam takin mun an ran hmanga ti hian an ran cheng top thina hei hi dimoi lam alan dan ani a so dimoi in sang kha ani hei hi dimoi in sang dong thong ata kha ani a hei hi kong chunga tang alan kol dan vel chu ani a thlirin a moi khop maya long tam tak a chung a hian an khal luta chuan hei kong le lama tanga ka vakalin a pul hnai te tang ani a tui tam lo lai ani a heta thui tak lui chunga hian azukal theya engti hi long ho ani an tlan chak thei khop maya hei hi tui pai na ni china tui chuana kha ani a helai hi bol hlo khat ve thina fur ra chuan an thian ve na sa thin hei JCB ten hmang ve a helai hi tui kal thak na tak kha ani tui tam lo lai ani na chungin adil dola hi a thui a lian tham em maya song so long omna mun ani a song a long te so a ho thei boka a chuan thei ani song a long te po so mimalin motorin an kinga long ma ni long kha an phura an chuang thei boka solai son na kina kan vakalanga solai tanglan dan te karan tilang le don ani hei kan thlenga hei hi in bual theina no pangte puitling te po in fiama in bual theina ani a hei hi an
channel omna hmun in bul an phal na hmun ani a hei hi mihring kal phal na chin an siam ani a athuk lutuk lova helai chin hi chuan kal phala long an chuan ve reng awangin tui hi ti hian a phone ve hlup hlup mai a long atam awangin tui phone atam ve em mai ani manchawi angai lova ti hian naupang te upa te pawh a in buala an kal thei veka a kal theih na hmun bik hi an siama intih hlim nan anuam ve em mai a ti hian midang dang hmun hrang hrang atang an kal khawm a chulhni tlai engmang te an in bual thin ani hei hi thanglama a lan dan kha ani a tui paih na hmun kha ani lawng lian te lawng te deuh te a awm a heng hi tuna kan awmna vel hi tui a tam chuan a khat veka a thui thei khawp mai hei lawng te tlan chak em em kha ani an tlan chak ve ma ma ani tui a tam chuan an dawl tam ve a khitah thui deuh mel linga mel riat thleng te tui hian a chim chho vek thei a lui hi a mar tha a awi lutuk lo bawk a chim hi thui em em mai ani tuna infiamna leh motor awmna vel te hi tui a tam chuan a pil vek zel ani hetah hian in bual zawh tawh hnu tui khulai tui khu a thianglem lutuk lova mahse tui fai in tleuh lehna a awm a a chhakah hian inthiarna te bawlhhlawh paihna te a hranin a awm ani hei hi hawn na kawng kan lo chuh thlak na kawng kha ani